Awle hmasa berin JFR Production Mizo channel ah kan lo lawm vek cheu a, kan subscriber te leh kan ah kan channel lo tlawh thin tu te zawng zawng hnenah lawmthu kan sawi a, min lo subscribe a, la subscribe lo ten mi thar ten eh min lo subscribe a, like share te min lo pek sak ve turin kan ngen hmasa cheu a. Tichuan keimahni channel chungchangah hian hei ahh kan channel hi thla hnih tha bawr vel a ni a, la naupang em em mai a. Hi kan bul tum pakhat ber chu ih tunlai thalai tena kan hriat tam tawh kan hriat ah chian vak tawh loh hla hlui phawrh chhuah te kha kan duh a ih kan tum ih a ni a. Kan main target pawh a ni deuh ber a, amaherawh chu le ah hla hlui ngawr ngawr tih hleih theih loh chin te pawh a lo awm tho ang a, a lo awm tho a, tichuan tunah te pawh a hlui vek a la ni chuang lo a ni. Chuvangin hla hlui hlir hi tunah chuan kan la ti hlei thei lo va. Umm tichuanin kan sawi duh pakhat te chu kan channel hi ah sound track kan siam te emaw kan voice record te video thlengin music a video thleng mai hianin Ih a vai hian a tuamtu chu cover tho a nia, chuvang chuan official a thil tih a ni lem lo va, ih ngaihthlak dan tawk kan min lo thiam sak turin kan duh cheu a, tichuan ih theihpa tawpin kan tang zel ang a, Pathian zarah dam tein kan awm ang a, ih theihpa tawpin kan tang zel ang, hla tha leh mawi tak tak te pawh kan la rawn dah luh ih kan la rawn dah lut belh leh zel turah kan ngai kan han ngai a, tichuan ih like leh comment subscribe thleng khan. Tinge kan tih ang ṭan min lo lakpui ve turin kan han sawm duh che u a ni a. Tichuanin musician tam tak an awm a, tikhan thiam tak tak Mizoram an tam tawh a ni. An tam tawh em em mai a, hmanrualah i ṭha pui pui a nuai tam tak man thil nei te an ni a. Keini ah chuan kan thiamna a bei tham em em mai a. Mahni ngei pawh kan lung a dum zawh loh chang te pawh awm fo thin a ni. Amaherawh chu kan neih chin leh kan tih ve theih tawk kan phak chin a ni ve si a. Advice tha lutuk min pek chuan chu kan ta chuan a nuam em em mai a ni. Tichuan kan sawi leh duh pakhat chu official leh cover hi chu danglam a. Chuvang chuanin tuna mi ka sawi kan sawi tak ang khanin heng kan thil siam leh kan tihchhuah ho reng reng hi cover a nih vangin hei tam takin tunah hianin tam takin han ti la ih mimal eh min lo private a entir nan ih engkim ih kan chetna leh kan thil tih reng reng a hi official anga ngai te an awm thin a tah chuanin tin hmun danga kan thian te kan u leh nau te leh ih khatianga keimah ih studio puitling nei thin te nei te leh keimahni te kha min compare te khan lo awm ve ta a ni kan pha lo nasa lutuk a ni. Tichuanin cover leh official a hi eh hriat hran hi pawimawh em em mai a, chhan chu official a nih chuanin a ber a top eh a eng nge a tha ber anga tih kha kan duh leh kan tum a ni a, ih tin midang zawng zawng pawn chu chu a ni a, cover erawh hi chu tlem a awlsam deuh official pha si lo hiana ih kan tih hi a ni deuh zel a, tunah pawh hianin a bikin Mizoramah eh hmun ram dangah chuan le thu dang ni se la Mizoramah chuanin chu chu kan kal dan tlangpui. A nia, entin an phone a han lak quit mai ang chi te a ni ta. Amaherawh chu ih kan zai te kan channel a kan thil up reng reng umm tiang an tih ang lo thlir tu te ah thlir tu ten hmuhnawm an tih zawk theihna turin video pawh fiah fel fai deuh hlek a han tih ih kan duh thin avangin ah kan subscriber te leh kan ah kan channel min viewers te ho ih kan duhsakna vang te pawh a ni ang a. Amaherawh chu le. Duai kan lo uluk a video velah te kan lo khawih nasa mah mah em aw tiin a rilru te ka nei a chhan chu official anga ngai leh a lo compare te an awm thin a chuvang chuanin cover leh official chu a danglam daih a chuvang chuan keini chu kan kal dan hi cover ih angin kan kal chho a kan kal chho zel bawkin kan ring a chungah chuanin thurawn ih min lo pe duh a nih pawhin min lo pe a nih pawhin keini chuan. Ih lawm takin kan lo dawng zel dawn a ni, kan lo ei miah miah anga insiam that nan kan hmang zel ang a. Tichuan ih thil pakhat kan sawi tel duh chu hei zai chauh ni lovin entir nan a bikin keima life ih naupang te ka nih lai atanga ka zai chhoh tan tirna te retheihna leh harsatna kar ta rawn ta ka rawn tal chhuah dan te hi nakinah chuan umm leh tun zai chungchangah mite kan pha lo tih kan hria amaherawh chu ih. Mihring hian nunhlui nei kan ni a, chuvang chuan chunga ka lo than len ve dana te, engti ka lo zai ve tan tir dana te khang zawng zawng kha theih tawpin nakinah la rawn puan chhuah kan duh a. Chungah chuanin nakinah pawh kan rawn tih leh hunah pawh min lo thlir sak ve leh ula tin zaimi thenkhat tunlai tha lai te ah pawh ih chona thar leh eng nge chona thar leh ih tumruhna a lo awm ve theih hlauh chuan ih a lawmawm dawn em a, khang te pawh kha la rawn tih chhuah kan lo tum anga nakinah min lo thlir sak leh anga min lo subscribe leh a subscribe lo ten like nen khan min lo inthian te pawh min lo hmuh hmuh tir ve ulang. Ih an tan malsawmna pawh kan lo ni ve thei a ni tih kha ih kan han sawi duh a ni e. JFR Production Mizo channel te min lo lo thlir a, min lo subscribe a, like, comment, share min lo pek sak ve zel turin kan sawm cheu a, lo ti tawh zawng zawng te chungah lawmthu kan sawi a, vun vaiin damna leh hriselna Lalpan pe chu Shillong nun nuam takin hmang zel dawn nia. Ka hma lam hun tur te ka han thlir chang ni hian mang anna hrehawm tur ka ngaihtuah. Kal ngaihna hre lo hian aw ka lo buai ve em em a, i remruat ka tan a lo tawk reng si. Van duaina a awm tawh lo, mang an lusunna. Thihna te lo thleng ah pawh i rem ruat a innghat ring tute nun zawng ah hian vuina tu reng hi a lo awm lo ve.